Vawiin June ni riat kum 2021 thawhleh ni hian Kolasib Vengthar Pastor Bial Kohhran mipuite fianrial hun min hmanpuitu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Vawiin kan fianrial hunah hian thil tih theihna hnar ropui ber tih thu kan ngaihtuah tlang leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 13. Isuan, Ka hmingin eng pawhin dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu Fapa avanga chawimawi a a awm theih nan. Amen. Pathian pawlna hun fianrial hun kan hmanah hian midangte tana tawngtai sakna midang tan tih tak zetin kan tawngtai thin em? Kan tawngtai pui ang che u emaw, kan lo tawngtai pui thin che u ania tih emaw, kan tawngtai sak ang che u tih midang hrilh leh chhawn atana kan tih mai ni lo deuh. Thinlung chhungril berah hian midangte tan dilpui rawngbawlna hi kan nei thin tak meuh em? Thil chin than atan hei hi a duhawm hle a ni. Dilpuina dikah chuan anmahni hriata sawi leh kher a ngai lova, rawngbawlna inthup a ni zawk mah ang chu. Miin midang tana tawngtai sak thin tih an hriat leh kher a tul tawh lova, mahni intarlanna leh chapopui tur thil engmah a awm lo. Chu chuan rah a chhuah hunah Pathian a ti ropui thin a, a tawngtai saktute an langsar ve kher lo. Ringtu kan nihna hi kan Lalpa ropui nan chauh nge midang ngaihsan leh midang hriat hlawh nih ve duhna kan lo nei ru reng zawk. Hei hi mihring kan nih chhunga min tibuaitu a ni fo thin. Kan hriat loh lanin ringtu kan nihna hi a ni lo lam zawngin, mahni intarlang zawngin kan hmang ral thak thei ang a. Nge kan Lalpa min tlanna chauh thlirin chu chu kan nun laihmuhah kan hmang dawn. Kan ngainat zawngte Isua Kristan a luahkhat zual zel em? Kan nun laimu min kaihruaitu pawimawh ber chu kan tan Krista Isua tuarna min tuar sakna hi nih chuan kan nun peng tinin ama tan rah tha a chhuang a, nun thil ti thei, nun duhawm kan nei dawn a ni. Amaherawhchu chu he thil tih theihna bulpui hi Enge a nih hre turin hun kan pek erawh a ngai. Hemi tan hian darkar khatah minute khat tal kan pe phal ang em? Johana bung 15 chang sarihah Isuan, Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang, tiin min hrilh. Thiante u, kan thil tih te, kan ngaihtuahna te, kan hnathawhah amah Isua chu innghahna berah kan nei a nih chuan in duh apiang dil ro in tan tiin a awm zel ang thin min tiam a nia. A va thlamuan thlak em? Amah kan awm zel em? Amah awm turin hun kan pe em tih erawh tukinah hian kan ngaihtuah a tul. Ringtuten mahni nun theuh inbih chiang ila. Ka nuna thil tih theihna hnar lian ber hi enge ni ve? Ka hnathawh nge? Ka rawngbawlna leh midang tan ka thawh ve na zawk hi? Nge ni Pathian tan theih tawp chhuah ka lo tan ve na te hi heng hian theihna min pe? Heng te hi ringtu chakna hnar an ni hran lo. A chang chuan mualphona min thlentu mai an ni thei zawk a ni. Kan nuna thil tih theihna hnar langsar ber chu Krista Isua min tlanna hi a ni tur a ni. Nitina kan thasen tamna leh kan tui zawng te hi thlarau nun lama hma min sawn tirtu an ni kher lo. Tumruna tak tak nen Kraws-a Kristan min tuarsakna kha kan thupui ber leh kan thil tih theih kan thil tih theihna hnar a ni tih i vawng tlat ang u. Isua'n nangnin ka hmingin eng pawh min dil chuan chu chu ka ti zel ang a tih hi ngaihtuah ila. A hnung zuitu a zirtirte chu Krista Isua an awm tlat chuan Pathian duh dan nen pumkhat an lo ni tawh dawn tihna nih chu inzawmna a keng a ni. Krista Isua awmten zalen taka an duhthlan chu Pathian remruat lawk puitlinna kawng a lo ni zawk tlat mai. A mak kan ti deuh em? Mihring hriatna kalin at thlak hle angin lang mah se, Pathian mi thianghlim Krista Isua awm tan chuan thu tak ropui a ni tlat si. Thil tih theihna hna ropui ber, Krista Isua min tlanna hi nangmah leh midangte tan nunna thuruk leh malsawmna kawng a ni. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.